Zoram mipui au aw, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Pu Editor, mipui au aw channel hi engkim sawi theihna a ni bawk a, thil dang daih ka lo sawi ve leh lawk aw. Kan ram kan chenna Mizoram, Kristian ram, mihring population aia piangthar tamna ram hi maw kei chu mak ka ti ve thlawt a ni. Mizoramah hian Pathian biakin hi engzat tak awm ang maw? Biakin tin maiah hian chawlhnin kan lam kual mup mup a, biakin te ah kan lam kual tlem deuh a, biakin lian deuh ah kan lam kual tam deuh a, kohhran tin inkhawmpuina ah lam tuala leng lo khawp kan lam kual mup mup zel bawk a. Speaker ruai kohhran phei chu an hlim thei hle. Biakin leh a compound lah kan beisei vanram ang maia changkang leh nalh a ni tawh a. Heti chung si hian sual a va huang tau si em? Rapthlak tak taka inthah ruang chhar nitinin hriat tur a awm tawh a. Rangvamual zu kan khap rem thei lo va, eiruk hlemhlenna avangin kan ram a hnufual a. Tuman ka ei ru an ti hlei lo va, kan rorelna insangah te chuan Kohhran upa emaw, lehkha thiam emaw thusawi apiangin lehlam khei deuh sak leh huat thu sawi tel hram lo chuan thu kan sawi thei lo va, social media tin maiah lah dawt muhlum leh tenawm tak taka insawi chhiat tawnna hlir kan post a, tuai leh pa til kan pung chak hle a. Nitin drugs tam tham tak kan manin kan hal ral a, a tam tawlh tawlh emaw tih mai tur a ni a. Camping chhuak piangthar te lah kar khat pawh an lam tluan thei tawh lo va. Pathian thu zir chhuak an tam tial tial a, Pathian awm ring lo leh Isua ring lotu an pung tual tual a. Zirna kan uar tawlh tawlh a, lehkha thiam officer tur an tlem tual tual a. Zirlai tan pass a awlsam tual tual a. Lehkha thiam hman tlak an awm lo tial tial bawk a, sorkar hnathawk pension an tam tial tial a, thangthar tan sorkar hna hmuh a har tawlh tawlh bawk a, lirthei neih a awlsamin a tam tial tial a, lirthei zawh tur kawng erawh a chhe tual tual thung. Doctor zir chhuak kan ngah tawlh tawlh a, natna mak pui puia thi kan tam tial tial bawk, sawisên a ni lo, duh tawk phawt ang. By, LC Ralte. Zoram mipui au aw vul zel turin ka duhsakna sang ber ka hlan a che. He channel hlu takah hian kan sawi duh te zalen taka kan au chhuahpui thei hi a ropui ka ti hle a ni. Aw le, zpm Minister zinga first timer te hi an va han fakawm tak em? Central Minister leh Officer lian dawr turin an kal a, engmah harsatna nei lovin An duh tawkin Mizoram thatna tur an thlen thin hi an fakawm thlawtin ka hria a ni. Hetianga taima tak leh thahnem ngai taka an tih zel chuan kan ram tan rah tha chhuah ngei ang. Opposition te pawh hian in role hi in play fuh lo deuhin ka lo hre thin a ni. Sorkar thil tih leh an hmalakna apiang mai sawisel zel lo hian han faksak thin ula, midang thil tih sawisel ai chuan Faksak hian a faktu tan hlawkna a awm zel thin a nia. Kum 2028 mla inthlan leh hunah mipui tam zawk ngaihzawn inhlawh theih nan sawiseltu ni lovin faktu ni ula, chu chu mi rilru inhneh theihna tur zawk a ni tiin duhsak takin thurawn ka rawn pe ve cheu a ni e. Aizawl pa ram thatna tur duh a. Pu Editor, tunang fur chhe luang laia Aizawl khawpui chhung kawng chhia, Opposition ten hahip tak meuha an sawi vul chuk thin hi Mizoram District khawpui hrang hrang te hian tuan leh manga ta tawh kan lo tuar fo thin ang vel kha nia. Hun kal ta kha chuan kan khawpui chhunga kawngpui an lo siam chang te hian arpui no hruai pawh kan chhuah ngam ngai lo thin asin. A chhan chu An alkatra luan a pan lutuk a, kan ar ten an thai chhe palh ang tih kan hlau ngawih ngawih thin. Sorkar thar hnuaiah kan khawpui chhunga kawngpui te siam that a nih hun kan lo nghak hlel tawh a nia. Tin, tuna kawngpui chhia kan tawrh mek te hi tuna sorkar lai te siam niin tlo lo viau se, sel vak vakin sorkar dem pawh ni ila a awm viau ang. Mahse, tuna kan kawngpui tam zawk te hi sorkar hmasa te siam kha a ni rih a, kum pawh a vei hma, fur khat a han tuar dek dek a, a chhe ta em em mai hi chu kan kawngpui siamtu sorkar hmasa te thiam loh liau liau a ni rih e. Hei khua a tha chho ang a, sorkar tharin an theih tawk leh an tlin tawkin an han siam ve leh ang a. An kawngpui siamin nakum fur khat pawh a daih lo ve leh a nih chuan tuna sorkar mek pawh kan dem ve leh mai ang chu mawle. Zoram Lover. Pu Editor, tun tum chu thil zawrh leh lei chungchangah hian mipuite aiawhin ka lo au chhuak ve leh aw. Mizoramah hian kum tam tak liam ta atang khan sorkar tha kan neih thin loh avangin thil zawrh leh lei chungchangah hian mipuite hi kan buai thin hle a. Sorkar tha good governance awmna ramah chuan thil zuartute reng reng tuman an duh zat zatin an thil zawrh ret an chhiar ngawt thei lo. Company kut chhuakah te hi chuan MRP a chuang vek a, sumdawng ten an bungrua eng pawh an hralh theihna sang ber chu MRP a ni a, MRP awm lo chi, sa, sangha, artui, thei leh thlai man, lirthei chuan man, lumeh man, thingpui leh a hmeih lo, hotel chaw ei man zawng zawngah te pawh sorkarin hun leh thil awmze mil zelin thil man ret te hi en dik thin ngat sela chuan Zoram hi a nuam lehzual ngawt ang. Mi zawng zawng hi thil zuartu kan ni vek lova, thil leitu, consumer, erawh kan ni vek. Nausen pianghlim tan thlenga leitu kan ni. Engkim mai hi leitu an awm loh chuan zawrh a awm thei lova, leitu an awm phawt chuan khawvelah hian zawrh loh chi a awm lo thung. Heng zawng zawngah hian zpm sorkar hi tuma la tih ngai loh He Mizoramah hian zawrh leh lei chungchangah hian thil thar rawn duang chhuak se, a hun mil zela ennawn thin turin tih hi ka rawn au chhuahpui ve leh ngawt mai a, he channel ngaithlatu ten engtin ngai hlawm tak maw? By, Mawia Tochhawng. Congress pawh mnf pawh an insawi angin an awm vek lo tih chu kan hre tlang vek awm e. Zpm pawh hi an insawi ang thlap thlap chuan an awm vek bik lo vang. Pu Duama khan contractor te chauhin contract hna an thawk ang a ti a, heng an worker te sum leh tha tam tak lo seng ve te hi contractor an nih phawt chuan duhsak te pawh an duh ve ang chu mawle. ZK Biker leh Pu Ruata Sailo te hian contractor ni lo hnathawk an hria nih chuan Duh leh hma la se la. By, Faktei Pi. Pu Editor chibai le. Ngaihpawimawh zawng ka nau chhuahpui ve leh teh ang. Mipui au aw hi ka lo ngaithla ve thin a. Ram hmasawnna lam tur au chhuahpui aiin party in chirhthehna aupui hi an tam zawk mai em aw ka ti. Ka sawi duh chu hei hi a ni, Mizorama kohhran hrang hrang hian thawhlawm leh sawma pakhat hi kan pe ruih ruih a, kan pawisa thawhkhawm hian mi rethei chanhai te hnen hi a thleng phak meuh lo niin a lang. Hei tunah Zo Inspiration in hma a hnan la tak tak a, rethei tak tak, chenna in leh ei leh in tur, thuamhnaw pawh nei mumal lo, ngaihsaktu pawh nei chuang mang lo te, Kan Mizo pui, kan Kristian pui ngei te zingah hian tanpui ngai tak tak hi an lo va tam tak em? Dik tak chuan kan sakhaw rawngbawltu te hian kan Zoram kalkan hian ram pawn lam hi an vei lutuk a, kan ram chhunga sualna chi hrang hrang leh kan hnufualna lai te hi vei zawk se, mi rethei leh chanhai, in leh lo tha, ei leh in tur leh thuamhnaw inbel tur nei mumal lo te, Damlohna an tawh changa inenkawlna tur nei mumal lo te hi vei zawk se, an inenkawlna chenso te hi tumsak zawk se, state dang leh ram danga ring tha duh mang lo buaipuia sum khawh ral vak vak ai chuan ram chhunga mi harsa te hnenah hian sum hi seng tam zawk ila, tun ai hian Pathian malsawmna kan dawn hnem zawk ka ring. A thei chuan Zo Inspiration lamah hian thawhlawm leh sawma pakhat te hi pe ta zawk ila, kan unau rethei leh chanhai te tan an ni hi an luang chhuak zel ang a, kan sum chu Lalpa kan puk tir a ni mai. Mi rethei khawngaihtu chuan Lalpa puk tir a ni tih ziak ang khan. Lalzekima. Pu Editor, Politics lo lam deuh i han hrut ve leh ang aw ni. August ni 30 khan Aizawl veng lar deuh pakhata thingpui dawrah ka chawl a, ka thil tawn kha sawi chhuak lo thei ka ni lo. An waiter te kha hmeichhia vek an ni. An aw lai deuh khan ka thil eina table bulah waiter pali vel kha an lo ding a. Heta an thil sawi tak hi a ni ka sawi duh chu ni. Mizo mipa chu an hmel tha, mahse neih tlak an awm lo. Hna an thawk peih si lo va, an tuai zel bawk si a an tih nia mawle. Anmahni kha Mizo tawng hmang ve tho an ni a, mahse an awphawi atang khan khawchhak lam unaute an ni tih hai rual a ni lo. An sawi dik ve tho bawk si a, mahse ka sawi tum tak zawk chu Mizoramin kan theih tawkin raltlan kan lo hum a, Anni pawn Mizo tawng an hmang thei vek. Mahse, Mizo anga an inngai loh lai kha ni ka vei zawk chu ni. Ka rilru te te chuan Mizo in ni ve lo em ni ka ti trep a ni. Mahse, a dik ber lo a ka hriat avangin ka ngawi ta mai a. Mizoramah an awm a, Mizo tawng an hmang a, Mizoramah hna an thawk a, an ram buai avangin kan theih tawkin Mizoramah kan lo hum bawk a, mahse an rilrua min ngaihdan khan ka rilru a tinna tak zet a ni. Ka lo share ve mai mai ni e. HT-a Zoram hmangaihtu. Kawng chhiat chungchangah kher hi chuan sorkar hmasa pahnih Congress leh mnf hi inchhuang thei inawm lo. Congress hunah khan kum tluanin kawng a chhiat thu mipuiin kan aupui a, mnf hunah an lal tan tirah an han chul tha thuak thuak a, tlemin a zia deuh a. Tunang furpui tak takah chuan ram pum kawng a chhe em em vek, khawpui chhung kawngpui tak ngial pawh chhe tak a ni. Zpm chhan tumna lam ni lovin hnathawhna hun an la nei lo. Tunang hun hi an hun chhung ni si a ni. Kawng a chhia, sawimawi tur a awm lo. Nakum tunang hun hi chhinchhiah tlang ila zpm kut hnu dik tak a ni tawh dawn. Tunang tho hi a nih chuan sawisel turin ka inpeih reng. Kan sawisel luai luai tlang dawn nia. Congress leh mnf kha zawng Kawng chhe neiah chuan a zawk hriat a harsa, an hlawhchham ve ve, inchhuang tur chuang an awm lo, a la hnai vai kan chiang e. RK Sanga. Pu Editor, ka ngawi rei ta viau mai a, thiante thusawi ngaihthlak lamah ka lo ram tang ringawt a, tunah chuan ka han au chhuak ve leh teh ang. Ka beng hriata thil ri bengchheng ber mai chu tual that tih leh kuva tawlh ruk tih te, damdawi tawlh ruk tih te hi a ni. Ruihtheih thil hian tual thahna a thlen thin a, kan Kristianna a ti bawlhhlawh a, sum lak luhna dik lo hian kan hnam nun a ti chhia a, hetiang zela kan kal chuan kan Zoram hi awmna tlak lovah kan chhuah mai dawn niin a lang. Chuvangin kan sorkar hian dan khauh zawk a siam a ngai niin ka hria. Tuna kan dan ding lai kan hman mek hi chu thil sual titu leh la ti zel tur te hian engah mah an ngai lo ni berin a lang. Huan hungna pal rawp tawh, bawng leh sialin engah mah an ngai lova an pal tlang mai mai tawh ang hi niin ka hria. Chuvangin misual ten an hlauh tham, lei si lo van si lova khai an ti ang deuh khan kan ram hian dan thar tha zawk hi a mamawh tawh hle niin ka hria. He thu hi kan ram hruaitute lo hriat atan ka rawn au chhuahpui ve a ni e. Thil tha duh a. Mizoram kawng a chhe khawp mai a, kan hre vek a, tunlaiin ruahte sur a furpui a ni a, kawng a chhia tih hi kan inhrilh mawlh mawlh hi a ni mai a, mipui ten kawng tha kan duh a, kawng chhia kan duh lo a, kawng tha neih kan duh vek a ni. Tichuan kawng chu siam turin kan inpuahchah a, thipatawpin tan pawh kan la a, amaherawhchu ruahtui hi a tam em mai a kuminah hianin hna hi a thawh theih ngang lo a ni. Kawng chhiat avangin mipuite an phun ang tih kan hlau a, siam te kan han tum thin a. Chanmari kawnah te engte leh biakin bul velah te char tlang chhoah te pawh sawn chawlhni ten kawng kan han siam a, amaherawhchu chu ruah sur a tukah a chhe leh vek a, khatiang kha a ni a, chuvangin mipuite pawh lo tuar hram hram turin leh hrethiam hram hram turin ka ngen duh cheu a. Fur ruahtu hian rehse khua han tha sengin kawng chhia zawng zawng hi chu siam that kan tum. Kan siam tha bawk ang. Mizoram sorkar hi sum leh pai zawr kan harsa tih chu tlang hriat a ni a, zep thu cheng lo. Amaherawh chu tuna kan kawng chhia kan siam loh na chhan laiah hi chu sum leh pai harsatna vang ni lovin khua ina zir loh vang hi a ni zawk a ni. Kawng tha kan duh a, theih patawpa tha siam pawh kan tum ang a, kan material te duhthusam ni lo mahsengin kan material tha lo ang ngau ngauah pawh tun aia tha hi chuan siam kan tum dawn a ni. Kan lungte hi ram dang rawng aiin a no no chu. Amaherawhchu Alcatra te nen proportion dik takin ti ta ila tunah hi chuan a tlo in ka ring a. Kan kawng tam tak a that rei lohna chu bitumen Alcatra te nena proportion ah hianin a a hneh tawk lo fo a ni. Chuvangin a then chu han khawh a khawh hlawih hlawih mai theih, kut pawh a han khawh mai theih hlawm kha. Chuvangin khatiang ang te kha chu awm lo turin kawng tha nei turin uluk lehzualin kan invil ang chu.